Thlanmual hrang ziak tu zoana tuang pui mar zo te tun tum chu vai ram lama Thlanmual hrang an soi than em le kum sang ni le pako kuma kan thian pain fin fi atum na lama ama thil ton ngai a soi te soi kan tum don ni Hyderabad a chuan Banjara Hills hi graveyard on road 12 ti ani thina motor kong ram hnuai lam thing hmuna omania mi veivak tam lo na lai te ani awang hian minol pui hmu tur an wang thin hle chu baka helai hmun hi nizam lal chung ko thla chhonga mi chung nung deuh te chu in hmun ngial nget neya cheng an la om deuh pheuh phewa chu ti rualin he ram hnuai hi ramwa nan an hmang bok thin kum sang ni la pali kum kha ania Hyderabad lama zirna run sang kai turin ka chung ten min han tir thlave roi ania atira chuan kan bet tura mizo an om don lo emoti in ka thla phang ru khop maya ma sevan nei thak dewin mizo wal ngei chu ka tongta ka wa han lom tak em ka lom zia ka soi thiam phak ba ka ni ti ila ka soi sual ka ring lem lo a ming chu zo nun siam ania zo nin tia ko turin min hril zo nun anen chuan room khata te om tunin kan bet la alowin angzel box hi nen kanin nelin kanin po zual sawa chutta namdang thian dang pani vikas ale gurdi pa kan chhar thar boka kan pali chuan thian in po tak kan ni hloma huna lo rei deuh hnu chuan kan pali chuan thil ti khomna te kal kan ching tana nuam kan ti thin hle vikasa Hyderabad mi ania holiday lai phei chuan mun khoi emo lai a te min kalpui thin nuam kan ti thin hle ani ni khat chu restaurant kan cholna hian gurdi pa hian Banjara Hills lam a kala rot peka vikasa chuan na chi donem ni kei chu salai kongvel so ka chi ru riaw ania hi aron ti chuak phong maya kei chuan enga tinge miswalan omem ni kalau ti chu miswal lampang po ani lo atiba nia ya zonuna chuan ngati nge vikas hansoi chiang deuh te ati chu a hranga ram huai ti te an hmu thina aron ti chuak phong chu zonuna nen chuan kanin en te a vikas chu en let le in kalang u kan ti ruala vikas chuan kei chu ka kal du te ulo ka hlau hi alo ti ngal pang maya ma se ke ni thian dun chu kan kal chak tlat maya gurdi pa po chuan kalila ka kal ve chak thawnia kei chu hetiang hrang le huai lam hi ka ring ve chi alo a om tak tak po ka ring lo a ran ti chuak ve char chara chuti lai chuan kan chaka thu kan bechami tho thian dun kan pia loka lo chol ve te chuan kan ti chu lo hrepakin min ron fin ngala Banjara Hills lama kal intumem ni keini po kal tum kan ni a kan lo soi dun to a kal howila hian ron tia zonuna chu a phur ta sar hle mai vikas lam chu enin vikas local vela hei kan tam don thawalom atile chu alo hnial na samaya khoi lama kal hi ani rengot ti chuan keini thian thum le kan tiam rol pui te pani nen hian a hun tur te soin kal chu kan rotta a ile lokila ka soi thei ngil trap he kan tiam rol pui te pani hi mohit ale taruna te anni hi UP atanga local ve anni ome a hun lo thlengta chumi zan chuan kan thil nei ang te kingin Banjara Hills lam chu kan pana taruna phei chuan EMF hi alo keng tel hi alo nia in ring tak chu kan ni a hrang thin ram huain hmu thin an ti lai tak graveyard on road chu kan va thlenga kong an mai om chu ni ma se kal ngai lo na ti hriat tak hian a gate te chu a thing bul maya atui ek na samai boka abula thing na ro te po chu gate pon le chung vela te chuan alo dar ne mai le ngala a chung lam te chu kan set ken te chuan kan han en kual vela engma hmu tur om lo thlan lung hlui to tak lo ding ngir khup ti lo chu a then phei chu a thlan lung chip lam bal to te ding on hu te po hmu tur om nual bok kan han in ti ghost booster em mai le ngala ma se kan lo a ka ti tun hnuwa ka ngai tu hian kha hmuna khan kal lo top tur kan ni asin le in chirin ban a chen to si lo
ma se le lama pathian min hriat tir tu ani loi si alom letling jok gate an kharna lai tui ek zat to chu mohita chuan a han kar chete te phota kan lut ta alom kan in ti ghost booster hle ka ti to kha chutia in belova ngoi ranga kan kal lai chuan kan ral le lam ram hnuai tang si hal nge ching hnia u ri ru kan hriat chuan min ti pu chiang hle kat nok pa chuan chu enge ti kan ruala gurdi pa chuan ching hnia ni chu ati sam eta mohita chuan hlau su ben ching hnia ta chu kan ti buai lo chuan min ti buai ngai hlei nem lau du reng su ti chuan min thlamwana chu mi thlamwan na ri ka hriat chuan min ti hlima chutia kan kalna lampang tur po hrilwa kan kal lai chuan khoilam atang hian nge mani lungtrial hian voi thum lai mai min ron voma kei ka hriat voi khatna lo ni nen makati hle kan kal zela kan hnunga gurdi pa akal renge mokati chu eng tik line nge alo bo ka hrelo ka hma a ka thian te kal chu ka ti dinga kan han zong le ri angai na kan hrelo ma serin lo deuh main kan hnung lam thlana hian thlan lung heng hian alo in dom kun ngul hi zonun chuan awa muta a kei chuan ka va kawnge ti le pan ka rual ngala a zon ka va thleng chu gurdip thiana I tha em ka ti chu min en mang hleilo chuan tha e ti te chau hian min changa kuna adara dom chung chuan thiana thian pa har satna I neem ni ka ti chu zoi muang hian kalamaron hoi chho chu gurdi pa chuan mit muwar pup chuan milo en kul maya ka phukat dor mai chuti lai chuan ka pialam thing buk phena tang chuan gurdi pa ngei mai chu ake kor kap zipar zip thamol pa chuan alo chuaka makka tilutuk chu ka hoi a ho mai le ngala gurdi pa chuan min ron pana min ron biam ni ben I tha em enge hetai ti local ro min ti chu kei chuan ba nok chuan nang chu heta ka ti nuaya gurdi pa bok chuan enge keima atia soi ngai na ka hrelo ril ru hlau ruk nei chung chuan engma anilo kalang ti le abana chela kalpui ka ruala man mo zeta thian te lampana kan kal dun hlok lai chuan kan hma zona chuan khoya tangin nge ti hriat lo lunglian vak lo hian min lo voma min vom fu lo hlau chutia makti zeta kan din ngoi reng lai chuan zonu le tarona hi man mo deuh hian kan lampanin an ron tlana kan bulan ron thleng chu mohita in lo hmuem an ron ti ruala keini chuan munang ti in kan lo changa makti zetin kan in en he holoma taruna chuan chuti chu kan zona ngai ani chu kalru nangni pani sotilama in kalanga keini hetilama ti in kan in sem dara kan zongta alom reife mohita kan zon beidon hnu chuan kan in mukhom le phota kei chuan engtin nge niang thiante dang kan pun mai don em ni katia taruna chuan angai lo ati hmuka gurdi pa chuan heti khop hian kan zong ania kan hmusi lova tam tham deuh hlekin zongila chuan kan okang mole ati chu keini po chuan kan lo tui hni ve boka chutia kan lo tui hni ta ka chuan taruna po chuan PCO zongila thiante ho chu phone ila ti akal kan tum lai tak chuan kan hnung atang chuan mohita o ti hriat reng chuan tarun min chan ru hi aron ti ri kan hria chu kan hnung lam hoi kan ruala thimkar atang chuan o chaw deuh ti hriat hian tarun min pui ru aron ti trok a taruna chu a thian pa o ron chuana lampan chuan thimkar atlan phei chona ma se thok le khata taruna chu tu ti hriat lo thachak tak chuan kan lama hian aron vom pheinol maya ni ko hrelovin a om ngala zonun hian alo boi som ngala ori chu alo hnai zela kan hmu theia alo lang chi chu kan vahan phuna sa em kei phei chu hetiang ti salam thil reng ka ton ngai lo mai pia lama ka suang tu na pak thil ka mit nge in ka hmu chu kan ring man lo ka tre tuara nung lama ka euzok ani ber mohita kha mohita chu alani reng ma se a mel kha ani rapthlak tri bayom chu a khem na samai amit te kha sen ru maya a he adum huam mai boka
asam la chu a theu re ru mai boka tua mit san vam hiam maya thinrim ti hriat taka min endur khui pa chuan min han in siam chiat khum tak tak mai ani kha chu mi pa chuan a thok khului lui mai boka o treng per chuai chuan heta tang hian tu ma in chuak lawang in thivek don ati cher cher maya gurdi pale taruna chu an hlauna samai taruna phei chu a khonga ni khoshelovin atlu hnoka gurdi pala a khurna samai atha azoya a thing thi hnoka a on duai duaya atlu ta thlor mai ni mengbial ko kokpa chuan a khur chor chor maya keini po hlau lo bik kan ni lo kan hlau ve tho kan khurna sa thla nei lang chuang kan thlok chuak wang wang duang ma se kan nei der si lawa a hre omani zonu na chuan okur dar dar chuan ben kan ti thei om chun chu tong traya pathian kawani kalro amazon a hian thing thi in I tong trai teng ati chu keipo chuan o kapo wata chutia amazon a thazoi tan khursai hlok lok chunga thing thi tura kanin tin tu lai chuan a kut thachak tak mai chuan kan pani chuan min vai leng dun dor maya kei chuan zonu na hna chuan o khur chung chuan nang iom na hmuna kei ka om na hmuna pathian kawang o tong trayang ti ka rual ngala kan pani chuan kan ma ading mohita mirap thak tak beitur chuan pathian kawin kan han tong trai dun tak tak mai ani kha khatiang em a ursun taka ka tong trai kala hrengai reng reng lo reife kan tong trai dun hnu chuan kan bulvela chuan zan parim tui tak rim chu kan hria ka tong trai zo ka meng che chu mohita chu adin na lai vela chuan alo tlu zoi hniang maya kan rin pathian thil ti thei zia min hriat tir bok avanuam em kei tak ngial po ka thoveng hoka ka thian te ni khoshelwa tlu chu kan boi soma an ron hara mohita ero a har thei tareng reng lo taruna chuan PCO hnai berapana hospital ava phone ambulance po an ron tir ngala gurdi pa chuan inrin pathian thil ti thei zia le ro pui zia kamitin ka hmua rin ve mai ka du rum rum mai a ati ta thora kei chuan thian pa kha kha chu I du thun ro se chu tiangin ka somngot ngam lo che a chan chu I chung ten lo rem ti lo se kei min pu mai a lo om ka ti saka reivak lo nuwa chuan ambulance ron tlan ral ral hi kan hria a taruna chuan avapo ngal wata ambulance driver chuan he thlana hian voi khatma kal to su min ti ba hlaka khatatang khan he banjara hills a thlana hian voi khatma kan kal to ngai lowa ma se mohita kha kar ni chung ni khoshelwa om hnu chuan aron hara asamat takol rot boka apian sual pha gurdi palain kan rin pathian hriat chian chakin English Holy Bible te alo leya a hun nei chang changin a chiar fo thina lom om takani pathian chuan ami ta tong trai na ngai thla a chang bok thina ni